Hello. Awle vawiin hi 2026 kum thar January ni khat a ni a, thlirtu zawng zawng te kum thar chibai vek ule. Hei vawiin nia rih dil tuinu la hmu ngai lo te leh a hmuna a la hmu ve ngai lo te tan hriat zauna tan rih dil ka rawn a leh a chanchin tawi te ka rawn share duh a. Hei rih dil hi Mizo pipu te thlang an tlak hma AD sangkhat zanga vela Seipui ia an lo khawsak lai a, Seipui khawlu tlang, Hmuchhip tlang, Raithawia an lo biak laia khuanu ina an thlarau awmna kalna atana a lo pek an lo hmuh chhuah pipu te thlafam vang khua Rihlipui kha a ni a, hei a dangdai bik em em mai a, khawvelah hian dil tam tak a awm a, zau pui pui phai zawlah phei chuan chutiang chuan a awm a, amaherawh chu hei rih dil anga hetianga fur lai pawh ni lova thlasik laia tuinu hi hria kan awm tawh hlawm em aw ka hre lova ehh. Chu chu a dangdaina em em kan pi leh kan pu te sakhua na atanga an lo hmuh vang te pawh kha ah chhuahna dil a lo nih avang te pawh khan a dangdai deuh bik hian eh a hriat a eh hei khawvelah dil zau tak tak awm mah se he dil hi a mawi em em mai a hei kan hmuh ang hianin eh mihring tena a design siam pawh ni lo pianhmang mawi tak mai neiin tawka lemin. Ih a awm a, tawka lem te an ti a, thinlung lem te pawh kan ti ang chu. Amaherawhchu chu te pawh chu thlalakna hmuna thu a lan dana thu in a chiang in a chiang lo thei a. Tun hma chuan upa dana kan naupan lai chuan tawka lem kan lo ti lem lo va, tingtang lem kan ti a, a chhan chu hei tuna tlak lama a laia rawn rek lut rih sawh kawi kan tih tak a saw. Sawtiang sawnin hemi chhuah lampang khulaia A laiah khuan lei hi a zuk lut zum lut ve deuh a ni keini upa dana kan naupan lai chuan amaherawh chu he lai tak ka hi eh a lei tak tha awmna lai a ni a a dang zawng zawng hi chu tum vek a nia rih tui chhunga han cheng han lut mai tur hian eh kal theih loh ti ila eh a sual awm lo ve hei lei tak hmun rih dil tui kan chenna hmun a nih mai bakah mihring te hianin kan raphek nasa in leh tui phone ina. a rawn ei ral tak avangin khatia a zilum zum thla kha a reh ta hmak a, chuvang chuanin tingtang lem ni tawh lovin tawka lemah a rawn chhuah na chhan chu a ni. Tichuanin hei kei hi rih khawdara piang sei lian ka nia, tunah hian Pathian zarin kum 67 kan hmang ve mek a, Kum tin rih tui hi nu mahse kum in ang em em a nut hi kei chuan ka la hmu ngai lo va, chutiang khuanin an nu nasa a sen phut mai a ni. Tichuan rih tui hian nut tak tak chuan a chhunga sangha te hi an rui a, lenna han lenkhang han zar a te pawh hianin man a awl bik em em a, a then te chu a ti thei lo deuh zual. A sangha chi a thu te hian an awm a, a thi tawk te pawh an awm a ni. Chutiang chuan a kamah hian a thi thin a. Tichuan, Rihdila hi thlasik ah khel lovin a nu thin a. Amah erawh chu hetiang em em hian kum tin a nu lem lo a, eh an a hminga nu ve deuh chauh ang mai a, a nut chang te pawh hi a tam a. Tichuan a nut chhan a hi eh mithiam kan ni lo a, eh kan hriat ve theih tawk a chu eh khawsik eh khawlum khawvawt khawvawt hian awmzia hril thui bik em em mai a ni. Chuvang chuanin tam tak chuanin rihdil hi ah Christmas leh kum thar a nu chauh anga ah chanchin vawrh tar te pawh an awm thin a, a ni lem lo va, eh khua a vawh hmat leh hianin a rawn nu hma mai a, chutiang chuan a awm a, hei kumin chu kan hriat angin pawl delh ruah vawiin ni thleng pawhin pawl delh ruah a la awm lo va. Chuvang chuan a nu hmaa December chawlhkar hnihna vel atang khanin eh a nu deuh tan mai a, tichuan hei khua kumin chu a vawt em em mai a, chuvang te pawh chuan a niang hei a nu nasa a, a nu rei a, chutah chuanin thil dangdai tak awm ve leh chu eng anga nu pawh thlasik khawdur a rawn chhuah a, zan hnih thum vel a rawn khua dur hi chuanin. Rihtui nu hian zawi zawiin fim lam a pan leh mai thin a, tichuanin thal laia fim pangngai anga ngai awh tur erawh hi chuan February thla te a han thleng deuh dawr thin a ni. A nu lampang hi a nu chak em em mai a, a fim lampang erawh hi chu a fim muang kan ti ang chu. Chutiang chuan a ni a, tichuan upa dana kan naupan lai daih tawh an khanin Pu Hrangluta mihlim mihlim han tih lemah. Pathian atanga a dawn tun lam anga tunlai anga tam tak te anga hlim buai hlim rui chi ni lem lo. Chutianga Pathian mi hman kan tih ang chu. Chu chuanin damlo te tan rin chuan he rih tui nua inbual hi damna a ni tiin a lo hmu chhuak a, dampui te pawh an awm thu hriat tur a awm anga kei te pawh ka nu hi ka dampui a ni titu zinga mi a ni. Tichuanin rih dil tui nu hi ka sawi tawh ang khan a hmu duh tan chuan hei tunlai chu kum thar vuak vel boruak a ni a. Tun atanga ni hnih ni thum ni liah pawh rawn kal ula ih in la hmu hman viau in a rinawm a, a hmuna rawn hmu duh te tan chuan tichuanin ah rih dil a hi ih hei thing dangdai tak hian a kamah hianin a to hual deuh vek a chu chu mitthi pal kan ti a hei tunlai hianin a hnah a tlak kawlh vek avangin a langsar lo va. Eh thing dangdai tak mai a ni a, hei thing tam tak te chu thal va ek char an hnah a tla kawlh ngai a, he mitthi pal thingkung erawh hi chu eh August thla an det hian zawi zawiin an tla tan a, tichuan tunah khuanin a ro ang vek khuanin tikhian a awm a, February thla hnam eh thing dang te hnah an rawn chawr hma hian February thla a rawn det hi chuan eh an hnah khu a rawn chawr no ve leh tan mai a ni, chu chuan a hual vek a. Eh chutia umm thi pal pawn thleng hian furah chuan tui hian a chim vek a thalah ah mitthi pal pawna a kal theihna laia han eh kal a han hel chhuah khuan 2012 khan ka lo teh tawh a eh a kual chhuak khuan mitthi pal pawnah fit sang riat leh za riatin kan lo teh chhuak tawh a chu pawh chu eh kal dana thuin a danglam thei ang tih kha. Eh ka rawn sawi duh a, tlem a han kal thuk theih deuh leh han kal pawn chuan chu ai pawhin eh a zau theiin a zim thei tho a ni tih kha eh kan rawn inhriat tir duh a. Tichuanin a tui a chhungah hianin hemi a tui tlin chin thala a tui tling chin mitthi pal chhung kan tih ang chu hemi chhunga teh hian a dung zawng hi fit 2008 leh 18 a sei a ni rih dil a hi. Tichuan mitthi pal pawn ve ve an tang chuanin fit 2068 a thui a ni a. Tichuanin a lai rek lai tak hi mitthi pal pawn atanga teh chuan fit 1600 a tling thei a. A tui tling mitthi pal chhung ve ve atanga teh chuan fit 1400 a ni. Tichuanin Hei a vang a hi vang hnih a nei a, a vang hi a puar lai zau lai ve ve ah hian fit 2000 dawn laia zau a ni. Tichuan a thuk zawng hi thalah chuanin a thuk lai ber hi fit 40 velin a teh chhuah theih ve nawk nawk a, furah erawh chuan ruahtui a tam erawh chuanin fit li fit nga te pawhin a sang thei tho bawk a ni. Tichuanin eh. Hei chhuah lam atanga han teh hian a kam atanga thui lo te atang hian fit 30 chu a ni thla mai a, a zu bir hma kan tih ang chu. Tichuan tlak lam dung atang hi chuanin fit 30 han teh tur chuan tlemin a kam atangin a zu thui deuh a, a mawng tak erawh hi chu fit hnih khat a inthlau a ni a, a zawl ti ila kan sawi sual lo ang chu chu rih tui awm dan chu a ni. Tichuanin hei hei tun kum hi a nu nasa em em mai a, a dangdai kan tih ang chu hetiang tluk deuh thaw a nut chang chu awm ve tho va, kum tin hi hetiang hi a ni lem lo. Chu chu a then te chuanin ah thlasik ah khua vawt a sangha te hi vawt an tih avangin lei chhung an lut a, chumi tih nut a ni tia ah han sawi ngaihdan nei te pawh an awm a, chu chu keiniah chuan a nih hmel lem lo a, a chhan chu chutiangin lut vek ni sela chuan sangha hi man tur an awm lo vang a. An lut vek lo va, tichuanin chutianga an luh avanga lei an zuk chawh nut ni sela chuan a nut dana hi a colour hi fur tui hawk nu ang khan a nu tur kha a ni a, tunah chuan hei kan hmuh ang khuan a sen hian a sen phut mai a ni. Chu chu sangha vang erawh chu a ni lo chiang mai a, chuan a nih loh zia kan han sawi fiah theihna pakhat chu nichina kan sawi tak ang khan khua rawn dur deuhin boruak han lum se zawi zawiin an fim leh mai a, tichuanin. February vur rum pawh rawn tla in a vawt hle mahse khatiang a zawi zawi a a nu tawh kha a vawi khat fim lam pan tawh kha a nu nawn ngai lo a ni. Tah chuanin chutiang vawt ah te chuan sangha te chuan lut nawn leng a nu nawn leh awm kha an ni a, chutiang chuan an nu lem lo a tichuan nghaler a then te chuan nghaler hi an lut a chuvang a nia chu a kha e tia dil danga mi rawn sawi an awm a, nghaler te pawh hi lut ni se man tur an awm lo nga man tur an awm ve tho a ni chuta tang chuanin. Sangha tih nut a ni lo tih erawh chu a hri a chiang a. Tichuan sangha tam thenkhat te hi hei Slavia kan tih ho Japan sangha kan tih ho phei hi chuan an tuar mang mang lo va, a kamah hian a thi tawk te hmuh tur hi an awm leh zauh zauh thin a ni. Tichuanin a thi lo pawh hi an rui ti ila kan sawi sual lo ang. Hei a kama tui pan Eh a nut loh deuh na chhe te zia awmna lam hi mihring awm loh naah chuan an pan nasa a ni. Chutiang chuan sangha te hi an buai em em a, chu chu rihdil chanchin tawi te vawinia hrechiang duh tan leh la hmu lo te tan kan rawn share a ni e.